Awle hmasa in Doordarshan Aizawl kut hnathawktu te pawl thlirtu zawng zawng te chibai kan bawng cheu a tuna kan awmna hmun hi Serchhip district East Lungdar ah kan awm mek a hei ka bula mi hi Pu Silal Hrang a ni a ani hian helai hmun ah hian hei huan tha tak mai a lo nei a ah tin Pu Hrang hi ih Mizoram aiawh pawh award lo dawng pha ngat tawh kha a ni a ah chu tiang vel te leh a hmalakna tlangpui te zawhna kan han nei dawn a ni a hmasa in Pu Hrang engtik kum atang khan nge helai hmun hi ilo hma ilo lak tan tih a min hrilh thei em? Ah Sanghnih Kum atang khan hma ka la tan in helai atang chuan. Chuanin hei kan hmuh ang hian green house pawh i ngah khawp mai a, a ni green house i tih hma hian helai hmun hi eng hmun ang i lo siam? A ni e, hi thil ka ti nasa ve viau a, ah tawnhriat nei vak lo khanin ah coffee chin a chhang e ka tia coffee kan ching a, chuan coffee kha lo tha duh khawp mai a, coffee sanghnih leh za sarih ka ching a, chu chu coffee board ho khan an hrian rawn en a, a rah nasa a, mahse la a hralhna thuah khan tlemin harsatna kan tawk deuh a, helai atangin khutah scholarship bulah ah zu pek a ngai a, trip khat kan neih loh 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 vang khan a buaithlak deuh a, chu chu ka enkawl chhunzawm ta vak lo va, chumi hnuah chuan sanghnih parukah grape ka ching leh a. Grape hi quintal 15 vel te kan chi kan thar a, mahse a hralhna thuah khan chini tam tak a lo ngai bawk nen, chuvang chuan a hralhna min an lo lep pup pup lo deuh bawk nen khan a helam chu a hlawk lutuk lo ange kan ti a, tichuan kan bansan a green house lamah kan let ta a ni. Ani chu chuanin ani leh i huan zau zawng te hian han hrilh a. Ka huan zau zawng hi tin ruk hmun vel chu niang helai mi hi chu Hmun dangah pawhin ram chu ka nei nual a maw? Aw ser hmun te khu ka nei nual bawk a, chung vel chu. Ani chu ni hei green house tunah hian ani leh green house hi engzat nge i neih? Green house hi unit kua ka nei a, mahse pahnih hi chu enkawl sam zawk nan ka tia ka zawm a, pali kha pahnih ah ka siam a, chuti chuanin chumi in ni ka siam chu in khat anga chhutin in sarih ang a nih chu unit kua ania unit tam zawngah chuan. Chuan ni leh green house ah te chuan eng ang thlai te nge i dah hlawm? A tir kha chuan an tam te kan han ti a kan han ching a mahse kan chin kan chin khan tomato hi a hlawk ta berin ka hria a, tomato hi kan thlur bing chho ta deuh hlek a. Tin, ah department hotute hian min hrilh danin ah chin ngai chin reng hi chu tha lo ve thlak ve deuh lan tia mahse tomato lam hi kan ti lak lo a, vawi li kan ching atana vawi ngana hi kan ching leh mek a, chu chu par dawn tan a, chutiang vel chu kan tomato deuh hlir kan ching. Ani chu chuti chu thlai dang han dah vak pawh i tum lo tihna mi? Ah ka tum vak lo a engemaw ah chang hi chuan tomato hnuaiah Hei mar thla chho velah hian an hnah lo a mil a thar si lo a, chungah chuanin chunga hralh tawk tur chuan tomato phun rual hian a chi ka the chu chu henglai velah te hmun dangah te pawh hian a rawn chah ve thin a, chu chu an tam hi kan ching zeuh zeuh a bak chu tomato a ni deuh ber mai. Ani chuan i tomato chu khawi a chi te khawi lampang atanga i lak nge eng ang chi nge ni? A chi hi chu hran hran chu kan ti na a, a chang chuanin arkaraksa kan tih te kan han ching a. Tin tunah hian Delhi mi tlem ka ching bawk a tin chhin ang ka tia a tam berah chuan Samrudhi hi ka ching deuh ber mai chu chu department atang hian kan la a a tir khan vawi hnih khat chu ka lei na a a hnuah chuan Horticulture department atang hian a chi turin min pe a chu chu ka ching thin. Ani chu ani le eng nge rannung han bawm tu te khatiang kha i tawk ve em? Tawk ve e, rannung hi a buai thlak ber a, greenhouse ah chuan rannung leh hri hi chulai chin ve an uluk ngai khawp mai. Ani eng nge department lampang ten eng nge tanpuina ang te khatiang lampang kha i dawng tawh hrim hrim em? A dawng e, ka dawng a. Department hi ni an tha khawp mai ka tia. Tin a bik takin Horticulture Department hi kan indawr tam a, ser huan ka china ka siam tar tir atangin hei green house ah lo ni leh a, Horticulture Department hian min pui nasa a, tuizem te min siam sak a, tin tuna kan green house te pawh hi Horticulture kal tlanga subsidy 10% keinin kan tum a, chutianga horticulture hian min tihpui chu a ni a. Tin, a chhungah hian drip te min fit sak a, drip pathum drip pathum min la fit kan la fit lo a, paruk hi min fit sak tawh a, a bak hi chu keimahni phuah chawpin kan fit a, chu chu horticulture department hi chuan min pui nasa khawp mai. A ni, green house hetiang a han siam hi a hau tak hi ti nge nia, huan pangngai a enkawl nge nia green house siam hi hau tak zawk a i hriat? A green house hi hna rum lutuk hi a awm vak lo a, an siam zawh tawh hnu chuan amah chu a tul thlak em em thung a, tomato te thil thang duh lo nia nitin khawi a ngai tunah pawh hian green house pakua ah tomato han chin chu rinaiin kan buai ve khawp mai, a cut a ngai a, a khai a ngai a, tui pek a ngai tiang khanin ah buaina tur chu a tam ve khawp mai. Chu a ni leh i off season ang te khan in ti ve em? Off season hi kan ti thin a aw, kum tin hian off season ah hian kan thar thin a, chulai chu kan han tum deuh hlek a keini pawh hian chu kan tih dan tlangpui deuh chu a ni. Chu a ni leh in tui lakna lampang te i tha em? Tui lakna hi kan nei tha vak lo, fur a tam a, tha lah tui a tlem a, Chumi dah khawl tur chuanin tan kan la a, khilaiah khianin ah community water tank chi hi min pe mai teh u ka tia, min han siam sak a, mipui helai zau a mite hian min tawm reng tho avang hian ah amaherawh chu community water tank an tih takah chuan mipui ta ang deuh hian then an ngai a, then an lo chawi ve bawk a, motor sil nan te an lo hmang a tiang khanin. Ka duh hun takin a lo zo leh thin a, chu lai chu kan harsatna lai chu nia. Tin, keimah mi mal ang hian ka siam nual a tuikhur hi. Tiang chuanin thal chhunga hman tur kha fur chhunga dah khawl a ngai a, chu lai chu kan buaina lai deuh ber chu a ni. A ni tak chu. Chuan ni hei green house i lo pawh i thil dang kha ser a tir lam pawh hi sawi ang khan serthlum ang te pawn hma i la a ni a. A ni serthlum i tunah hian serthlum hi kung engzat vel nge nei ang? Sangkhat zanga ka sangkhat zathum sawmnga ka nei a chu chu tlem a thi a, a lo upa ve deuh tawh bawk kum sawmthum lai leng tawh bawk a. Chuan nikum khanin serthlum hi kung zali vel ka phun belh leh a, khu lai ka ser huan hmunah chuan ka phun a, helai kan chhak lawkah hian ka phun belh bawk kung zahnih vel. A chhan chu serthlum hi tun hma chuan Ram lum deuh leh ah phai ram deuh hi a duh thin a, kan ngai a that pawh a tha thin a. Khua lo lum tak zel avang hian zo ah hian a tha ta viau mai chuvang chuan tuna kan awmna lai hi zo a nia kan ri vel a serthlum te tha viau avang hian kan ching bel ve bawk a ni. Awnia kan hmuh ang hianin ih tomato pawh hi a tha hlawm khawp mai a, rah a tha hlawm hle mai a. Hei chuan a ni le tomato hi a han chin dawn hianin eng nge green house a han chin dawn hianin chin dan bik te engtiang a han enkawl tur nge tih ang te kha mi han sawi sak la. Aw green house hi a pawimawh hmasa ber ka hriatah chuan a hmun i tihfai phawt a ngai a, tin green i tomato kan chin hma hian a tih tur pawimawh tam tak hi awmin ka hria a, chu chuan lei kan lut phut a, natna hri te kha ni san em tir a an pho hlum deuh phawt a ngai ka ti a. Tin chumi bakah chuan hemi eh hnawng natna hmuar natna kan tih chi te hi fungicide lampang te hi a lo bawm thin avang hian a a tomato kan chih hmain fungicide te hi kan theh a tiang chuan kan han leh hnan a, rei tawk kan han pho a, tiang chuan kan han ti thin a. Chuan a a ro char tha a a lei a thi ta viau tih hunah khan kan ching thin a. Chu chu tangkai viau pawn ka hria. Ni tak chu. Chuan ni le tomato te heti hian in han lo anga in han lawh zawh hnu hian engtiang nge ih amah hi in enkawl chhunzawm leh dan? A kan lo a ti hian tui kan pe chhunzawm a, a zik hi a lo kal chho a rah chho ve zel a. Chuvang chuan tomato vawikhat chin hi thla ruk thla sarih vel hi chu enkawl kan kan hmang ve thin. Ani tak chu chuan ni serthlum ah khan han let leh lawk ila ani leh serthlum ni kum lampangah te khanin ih engzat vel nge i hmuh chhuah ve? Se ni kum lam khan ka hmu tam vak lo va, nuai li leh si nga a nia, a hma kum chu ka pha lo khawp mai ni kum kha chuan. Ani leh serthlum tam kan tiang te kha ka tiang ah khan harsatna te in tawk ve em? Kan tawk lo a, hei kan van nei ah kan tang a, a serthlum hi rei viau tawh a. Sanghnih 11 khan Horticulture Officer te khan lo kal a, i serthlum hi a tam dawn a nia hei, kum hnih pawi seng tawh lo mai thei a ni min ti a. Mahse, vanneithlak takin kan theng tawkin tan kan la a, tha lah tui te kan pe a, chuan lei tha, bawng ek te leh thil dang dang te kan ti a, chuan a damdawi a kahna ang chi te kan han ti bawk a, tichuan a lo nula ve leh thin a, chu chu tun thleng pawh hian serthlum hi chu kan la seng thang reng khawp mai. Chu chuan a ni leh tomato te hi tiang han lo ang a, ih a hranna lampangah te hian harsatna te a awm em? Harsatna chu kan la tawk lutuk lo va, San chu Lungdara hi chuan kan hralh zo seng lo a, tam a lei thei lo va. Tun kum dangah chuan ni dangah chuan Lungdara an lei bak hi Biate ah hian kan thawn a, khawlai lungah kan thawn a, mual chengin an lo la ve bawk a. Tin kei tumin an lo la a, Serchhip ah hian bazar pui leh sawmi New Serchhip ho sawn an la a tiang chuanin an duhkhawp hi kan la pe thei meuh lo va. An an duh dawn chauh a, helaia thar chu a lo tui bik deuh a, a lei hian an zawng chhang a, mahse an duh khawp pek tur hi kan nei meuh lo thin a, harsatna chu kan la tawk em em lo. A ni leh a, ke kg ah engzah in nge an pek? Kg ah samruk hi kan la ni deuh ber mai kan pek dan chu kan ti tam lo a, chhan chu nikum khan vawikhat chu kan harsatna kan tawk deuh hlek dawn a, chhan chu champhai lam khi laiah tuipui vela hetiang thar ho kha nen khan inrual a rawn ti thla a, Mahsela chu chu kan buaipui ta em em lo va, reilo te khan an ni khan tawp tak avangin harsatna nei lo chuan kan la kal chho va, sawmruk vel hi khar chhawng ho lak a nia sawmruk hi min laksak dan a intlangpui a, an inza vel ten an zuar leh a kei nia chuan an hlawh tha deuh zel chu a ni. A nih leh i tomato han chin hi a hlawkin i hria em? A hlawk viau kan tiatin green house hrim hrim pawh hi Sorkar hnathawk hlawh tel engemaw ten a ngaihtuah chuan engtihna tham chu ni lo va, amar chu keini hi a hmingin hei kum upa lam ah kum sawmsarih hnaih tawh kan nia, hetia kan lo tih ve a, ah kan lo lak luh ve hi chu tha kan ngai mai a, mi hnuai va inhlawh chi ah ka inngai bik lo va, amar chu tomato leh thil dang kan chin heta mahni ta kan enkawl a, ah chuta pawisa kan lo lak ve chu a tha leh ah. He chin fo tak a pawh ka ngai. Awle hei kan hmuh ang hianin huan i nei zau tha si a, ni ti hian a enkawl tu tur hi hlawhfa te in chhawr ve thin em? A chhawr ve tho mai, kan chhawr a mar chu mahni theih tawk hian kan enkawl a, kan theih bak hian kan chhawr a ni mai a, tin kan chhungkaw hi hnathawk tu kan tam vak lo va, ah chuvang chuan keimahni kut hi chuan ah kan ti seng lo, hemi kan green house pakua bakah hian Ser huan a lo ni leh a, chu bakah chuan kuari te kan siam a, rawra khawl te kan bun a tiang te chuan kan han tih avang hianin chhungkua chuan kan indaih lo a hlawhfai chu kan chhawt deuh reng mai. Anih chu chuanin serthlum ah han lut leh lawk ila, ani inkhuaah hianin serthlum huan siam hi chhungkaw engzat nge awm hrim hrim cheu? Kan thahnem khawp mai, chhungkaw zathum chuang kan ning ka ring a. Lungdar hi serthlum tamna khua kan ni ve tawh a, tiang chuan kan han nei deuh fur mai a, a kung chahnih zathum nei lo hi chuan tam lo khawp ang, tiang chuan a khawnawt hi kan chingin deuh ber mai serthlum chu. A ni leh thar hnem berin engzah vel nge hmuh chhuah tlangpui thin? A thar hnem ber an tih chuan kei hi a thar hnem pawl chu ka ning ka hria kum tin thuah hianin A changin a inang thei lo a, nuai nga te, nuai ruk te, nuai sarih te, nuai riat te tiang khanin a chang chuan a kum leh kan pha lo hret a chang leh kan khum leh tiang khan a reh chiah ding reng thei bik lo va, chuvang chuan a inthlak inthlak ve a, nuai riat hi keini hian kan thar tam pawl hian nuai riat vel hi ni mai. A ni leh hetiang tomato te hi ral te lo seng zo ta ula engtiang nge hemi greenhouse hi kalpui chhunzawm leh zel tum? Engemaw chen hi a lei hi kan han dah awl anga kan han let phut anga kan han pho ro leh deuh vang a, chumi hnuah chuan tomato bawk hi kan chin leh ka ring. A nih leh department lampang ten training ang te an rawn neihpui thin chauh em? Neihpui a, vawi khat chu rawn neihpui a. Mahse kan training nge ti lo chuan han sawi te kha ente training pe tu te chu min hmang ta lawi a tiang chuanin aw anmahni ho in hian kan thawh ho na tha a thil hi chu kan inrawn tlang zel a training hi chu kan nei zeuh zeuh a amah chu association anga kan din takah hi chuan training hi kan la nei chiah lo va tunhnah hian association hi awm ve la kan tia insawm chuang deuh hian green house hi kan rawn nei ve tak avang hian. Intel khawm ve deuh te tha kan tia, tiang chuan training tur te pawh chu kan la chah ve leng chu. Nia kha kan lo hria dan ang khanin a vuat hial te kha i lo dawng ni ten kan lo hria kha lai kha mi han hrilh fiah sak dawn man le. A uat dawn tih chuan ni e, hei kan dawng ve neuh neuh a kan phu loh Pathian malsawmna kan dawng ka ti a, a Sanghnih 13 kum khan Atma hmalakna in Lungdar block pumpuiah khanin Best Farmer lo neitu ti tha bera uat kha min pe ve a, Serchhip-ah min hlan a DC-in. Chuan a hnu khanin Serchhip District pumpuiah Horticulture hmalaknain Best Farmer-ah 2016 khan min thlang ve leh a. Tin, an let leh lawk ila hma 2014 khan Zoram pum ang khan Atma hmalaknain a uat kha min pe ve leh bawk a. Tin, chumi hnu lamah chuan kumin 2019 hian March ni sarih khan New Delhi-ah khan Innovative Farmer Award an tia chu chu dawng turin min rawn ko ve hlauh mai a, chu chu ka zu dawng. Haw a nih chuanin i eng thlaiah nge award chu i dawng? A, ka dawnna chiah hi a bik tak chu hriam lo na, March chu hei Horticulture Department atang tein kan hnathawhna te record an lo nei a, chu chuan lo zu thawn thla a. Pakhatah chuan serthlum a nia, tin pakhat leh chuan ka tomato, green house tomato thlalak te pawh an zu thawn thla a. Tin chu bakah ki ui te kha a tlem en chhin nan a rah them ka te ka ching ve a, chumi rah thla te pawh chuan lo zu thawn thla ve a, chu chu ka uan dawn na chu ni berah kan ngai a. Aw chu a lawm khawp mai a, ua dawng pha hial a, nang pawhin nasa takin hnai thawk a ni tih kha a hriat a. Chuanin ih tomato ah han lut leh lawk ila, a ni leh tomato te hi enge an dam chhung hi a rei ve em? A rei vak lo ti ila, chin atangin thla ruk hi chu aw ve a, a chhan chu tih zel chuan aw tih zel chuan a tih reng thei a, mahse a upat hnuah chuan a hlawk tawh lo chin am avang hian duh tawk chin kan nei a, A tun chu a rah pawh te ta deuh kan tih chinah khanin eh tui kan pe lo a kan pawt rem a tiang chuan kan ti thin. Thlaruk vel kum khatan vawi hnih chu kan ching hman chiah chiah vel a ni. Ani i tomato han chin hi eizawn nan hianin a tlak tak takin hria em? A tlak ve tho mai. A tlak ve tho in ka hria a. Green house pakhatna tlangpuiin quintal li te tih that kumin a thar tirh a tih kan siam tan tih ka chuan quintal nga te chu kan pha a. Chu chu quintal nga te an chin a, kum khata vawi hnian tih chuan green house pahnih pathum te neih chuanin a tangkai ve tho mai. Aw serthlumah khan han lut leh bik ila, a ni leh serthlum i tuna i serthlum han chin ang te hi eng ang variety nge tih leh a chi te khawi lampang atanga i lak te nge? A chi hi helaia thar a hmin tha deuh hlek Duhthusam deuh kan ngaih kha kan ching chho a nia. Tin, budding kan tih tuna mi ang hi chu kan ching vak lo. A nih chuan hei budding chu ngatinge in chin loh chhan a tha vak lo in tihna mi? A tlangpui thuin a rah hi thlum lo deuh a. Tin, chu bakah vai hian an lei tha duh vak lo a. Chuvang chuan helai a ching thang ho hi chuan Heng lai kan chin hriat chian hrisel tha chuta tanga chin leh i a chi kui leh chu kan duh ber a ni. Chuanin i a ni leh serthlum hi enge enkawl uluk ngai deuh mai a ni a, chu bakah i rannung te han bawm te hianin han enkawl fe hnu pawh hianin a reh hlei thei lo a, chutiang khawpa duat ngai chu an ni a. Serthlum han enkawl chungchangah hianin enge nangmah experience i lo neih tawh atangin han sawi duh i nei em? Awle helai hi chu nia sawi tham feuh a min ka hria a, Zoram pumah hian a tlangpui thuin kan serthlum enkawl dan hi kan va samfai tawp hi chuan ti tha viau a ka inngai a. Amaherawhchu ka ngaihdan chuan kan samfai piah lamah hian a chaw kan pek a ngai a, tin tha lah tui kan pek a ngai bawk a. Chumi awmzia chu ran te anga hmun danga han tlasawn thei nih loh vangin an awmna ngai awm ngar ngar an nia. Le chhiat pawn an awm ngar ngar a insawn thei tawh lo an ni a. Chu chu ser rah, serthlum hi thei rah duh tak a ni a, an rah nghek hian a a zungin a ham phak chin zawng lei tha khan ei ta vek mai a, a hnah za vel hian a rah pum khat pawh hi a hen lo ang tih tur a nia, an rah teuh khan lei tha zawng zawng khan ei zo a, kha kha keimahnin tui nen lei tha nena kan pek nawn leh loh chuan serin a tuar a thi ta thin niin ka hria a, chuvang chuan enkawl uluk a ngai khawp mai. Tin, thlangdar a awmin thlangdar te kan kap a, kut ten kan vai a kan man a kan ti rem a tiang chuan ah thil enkawl ngai tak chu ni serthlum hi. Ani chu chuan ni e, serthlum chu a hranna lampangah hi chuan chutiang lutukin buai thlak em em lo va, ih ani leh engtinge nangmahni in hral ve dat dan vai ho in an rawn khar chhawng tawp nge ni? A tlangpui thil vai ka khar chhawn tir thin a, kan neih tirh a an rawn khar te kha tun hnu ka ngaihtuah hian an lo hlawk dawn mang e aw ka ti a, a vawikhat phei chu a rah tam em em mai a, a lei hi a se hnu vek mai kan do kan do seng lo a mahse cheng nuai li vel khan kan hralh a, mahse hei ni kum hmasa khanin a pawisa tlawm nawt tlawm avang khan an che thei vak lo a, vai ho in cheng nuai li lei min dil kha a khai nuai li chuan ka phal lo ka ti keimahni kan buaipui ta a, tah chuanin kan hlawhfa zet zawng zawng kan han chhut kan paih vek khan nuai sarih leh singa chu kan la hlep a ni hi kan ti a, chuvang chuan tih theih chuan mahni na buaipui a tih nge nge chu a hlawk deuh hlek a. Anni pawn hlawkna a awm avangin khutah vairam atangin a rawn buaipui a ni a, keimahni kan buaipui theih chuan buaipui man chu awm deuh chuan ka hria. Chuan ni ni e hei serthlum i vai ho pawhin tihian an rawn khar chhawng ta i vai ho te chuan dahchhanna te an nei tha a ka ti khanin a che off season ah pawh khanin to tak takin an rawn hralh leh thin ni maw vai ho hian hetiang ang zawng te hian enge hma la thei ila tih te i nei em? Nei e tih zawngah chuan Hei hun rei tak atang khanin cold storage hi eh kan sawi thin a, cold storage te hi chu awm sela chuan a tha mange kan ti a, duh hun a hral ve theih turin ah chutiang a nih loh chuan tuna kan tih pangngai hi chuan a buaithlak a, hei kan hre ve chiah lova tia kan serthum an lei te hi ah pakhat cheng hnih cheng thum an lei hian dah tha hnu lawk hian Cheng sawm chuang chuang ten a rawn zuar chhuak le chu kan lo leh a leh a chutiang vel chu a ni avangin sorkar hian cold storage te hi min an siam sak thei ta sela chungah chuan aah a to hun deuh hlek nghak theiin duh hun a hralh theih chuan awm thei se chuan kan thatpui khawp ang ka ring. Aw nia hei i tomato te serthlum te leh thil dangah pawh tiang hmai la nasa em em mai a ni leh hetiang ho i thlai te inhralh atang hian nangmahni chhungkua inhlawkna ang te kha in nei ve em? A kan nei ve a ni mai ang chu a hei mi harsa a chengza pawh nei lo a in dang chho kan nia mahse phak ang tawn hian an ti chho Pathian malsawmna te kan dawng chho ve a tichuan a lung Lungdarah hian in te kan sa ve a, a zawng zawng chu ka ti lo na, tuna kan concrete kan in sak ve hi chu serthlum mana kan tih hi a tam ber chu niin ka hria a, tin thil dang dangah kan hmalakna atang hian tiang hian motor te tripper te kan han lei ve a tiang chuan kan han tia JCB te lai kan han nei ve te hi ah kan hmalakna Pathianin mal min sawm sak a. Chung atanga kan neih chu nia kan lawm khawp mai chhungkua pawh. Aw hei tawp lampang lo hnaih tawh mai ila a tawpna atan enge i han sawi duh te leh i huan chungchangah pawh sawi duh te i neih ka ring a, i a tawpna atan min han sawi sak la tiraw. Aw engpawh ni sela hemi ka huan chungchangah chuan nia phak ang tawkin kan la a, hma kan la a mahse green house pa kua lai neih chuan tui dah khawlna hi ka duangin ka nei tha lo heng te pawh hi hmalak chhoh zel emaw Subsidy emaw te hian tih theih dan se sorkar atanga tanpuina tel hian tuizem an neih te pawh hi tha chu kan tia ka awt viau a. Tin, kan sawi duh pakhat chu hei Zoram pum angin sawi ta ilangin sorkar in theihtawp chhuin hma la a ram hmasawnna tur te kut hnathawk te ah hma kan sawnna turin sum tam tak a seng thin a. Helaiah hian tanpuina hi duhthusam hian kan hmang tha lo deuh em aw ka ti a. Tin, Tun tumah a farmer uat dawngin Delhi a ka zu kal ve a, mi hnam tena hnan thawh nasa zia te ka ngaihtuahin chulai chuan rual aw thlak hlein ka hria a. Green house chungchang bikah chuan hei keini Mizoramah hian tlem a phai deuh serchhip tih vel tui chang thlang lamah hi chuan tomato tha thei vak lo a lum lutuk a tih te a ni a. Tin, North Vanlai phai vel an thlasikah chuanin Champhaiah te Khua vawta tomato chin thei vak lo tih te a ni a, Amar chu khu lama ka zu kal chuan Delhi hi Mi tan sawi dan chuan khua lum chuan lum over a vawh chuan vawt over Mizoram ai vawt zawk a ni an ti a. Anni chuan thlasika pawh tha lah pawh a ngai rengin tomato an ching thei a. Chuvang chuan tumna awm chuan kawng a awm tih ang deuh hlekin ah thla khawp vawtah ah a sir awng hemi thli vawt lo lun tur hi an phui a, tin khaw lumah engemaw tin anni chuan fan te nen tangkawpin thil an ti a. Chungte pawh chu ti ve thei le chuan tha viauin ka hria a, chuan Zoram pum angin ah theihtawp chhuar hma kan lak a tulin ka hria a, tin ser han sawi leh te thlai chin reng reng hi a chi kan uluk a ngaiin ka hria a, tunlaiin leh tun hma deuh pawhin ser chi vai ram atanga lo kal te ah vai hoin a khulai silchar atanga rawn tih te kan phun thin a, mahse A tawpah kum sawm an liam chuan a tha lo kan ti leh thin a, chuvang chuan a chi kan uluk a, a enkawl kan uluk a, a Zoram pum ang hian taimak kan chhuah tih tak zet a thil kan tih hi tha hlein ka hria chu lai teh chu kan sawi duh a ni e. A lawm hle mai, hei vawiin nia hun tha tak min pe a kan lawm hle mai a, i kal leh zel turah duhsakna kan hlan tak meuh che a ni aw. Aw kei pawh ka lawm hei nangni min lo kal a, hun tam tak tha tam tak sengin heng lai inkawmna tha tak te min an siam sak avangin Inchungah ka lawm tak zet a ni, ka lawm e.